tun truma kanen hole tur chu American horror thriller film kumsang ni sompalia anti chua honeymoon tinia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me nu patuak thar pol le bi te chu hulhlimom tak mang turin aloin khal chuak me ka ram noi pilril taka chuan kalzelin in pakhat an va thleng hlol mai he in hi bi chungte in ni in honeymoon an man na turani polan an nu chung duat takin an pom luta bi chuan in ti thei takin in chung chu alo fan kwal pui ve bok ina thilom te chu hlui to hle ma se afain uluk taka en kolania apa savom ka vun po banga aloin tarwa mai zana chuan hlim taka mudunin anin ku adun riala pol hi room chunga varak om chuan a om atinuam chi alo ma se annu chuan alem vek ani thu nui vul vul chungin ashila engma hlau tur om lo tia soi zanlaya an muthil lai chuan thileng tak hian aron chhun zuaya ma se an har pha lem lawani atuk ji cho anei kham hnu chuan polan savom chungchang chu azot chianga engtin nge ipa in hetianga savom lian hi atha thei tin bi chuan fiam thuin utrok le sanga po akut longin athat theialom alo tia anpa han fiam vel hi nuamati ve shim shimani pol tenu pa chu longin an chuak duna pol hian tuya hlau tlat pek anpa anglo takin bi chuan enga ma ngai lova tuya cheng turin ain phel sau sau ma se dil tui chu avo ema wangin anin khal hole ta ni hemini vek hian in no por turin restaurant pakhata an lut duna alo re chiap mai mi pakhat lo omin andor chu kharani thu alo shila thinrim takin a khon war ala ti chezui an chuak tur chu ron zuin bi chu a hriat hnu ani thu a soi chuaka bi pon lo hre chuakin a hmin chu wil ani ate laya kom thin ni in hlim takin an no pan lai te an soi duna wil chuan restaurant chu anupui eni chungte ta ani thu shilin amana lo enkol chhun zom to ni chuti lai chuan eni a ron lang hlola pol te nu pa kal tura an ti chuan wilan alo hau ze ka pol te bula chuan an nu chu a hrisel lo thu a hril zana chuan bi in eni omdan mak tak kha hre thiam lovin a soi chuaka polan engma kan boina tura om lo tin alo tong thlamuan ve bok an muthil hnu chuan in chunga light te chu aron phezok zoka pola alam aron ri hnu chuan jingkare motin a tho chuaka sangaman tura chuatum ma se khwa chu alo la thim veka sana ane nak chuan alo la ma khop mai alet le hnu chuan khuma bi kha mu tur alo om to lova in chunga nen kwalvel hnu pon a mu zo ta reng lo chaukalama kalin kong kharin khar chi alo chu awa muwa pona achua hnu chuan anui zathak lawania tina au ngek bi khan afia manga habi ruk sanemo atiril ruani ram noi lam chu apan zela thuiwak lo akal hnu chuan annu chu ruak vekin alo thuran mai apan hnai zela a khoi chia tin aron tre chuak thot akor hak tirin ina khan apom let lea pol hi a hlau thong to tak zet ram noi pilrila alo om ngot dan kha azota bi chuan okidam takin ka thawa aniang ka tha lom tin alo tong thlamuan ve thung ma se pol hian thil dik lo enge motak aw maring tlatani atuk zinga bi chuan tuk thuan alo siam saka a chang thop ur alo lati ut vek zui chua chapa a coffee siam saka coffee alo thak reng lova
bi hi hetiang mi hi ani lo ti a hre chiang hle eng thil nge thleng hi tia an zo chuan eng kima that vek thu bokin a lo changa doctor mutura ati line adu box si lo chuna longin an chuak dun le a bi chu mak tak main tuivot taka chuan a zuang lut bora ama ngam mang si lo kha ami zia dang telani polan I thaim tia an zo lain min ngai tua su ka thalom alo ti zel boxi anin mu avel lai chuan bi malpuya hliam te naw danglam takom chu a hmuwa thuruk alo tum na samai thosi se aniang ti pain in chunga lusan annu muthil hlan chuan zana awa hmu na hmuna khana kalle ngata akor fualwar awa hmu chuak an khoivel chuan thil hnang thler hi alo oma chu baka ke hniak dang alo om tlat mai khamizan khan midang an om ve ngei rin na lian taka nei phata ni ina wathlen chuan annu kha alo har toa dar thalang ma ama le ma alo in bemol mola polan makti taka en reng lai chuan tongkam tha taka midang a hnol dan turvel alo in zirme kani pol hian thil dik lo bi chunga hian a thleng ngei ti a hre thiam toa arukin a che dan vel chu uluk takin a zir chiang zel annu fo an tum chuan dar thalang ma alo in zir tawang khan chuan lam alo siam vela zana thil thleng an zo chuan a hma ang bokin ka tho a ni kha eng ma ni lo tin thiam takin alo chang pol chuan ikor fualwar kha wa hata che atia suk turin ka da ti pain a tausan pol chuan annu omdan chu a chhut newa mel hriat ngai lo ompuya ai ngai to ni zanlaya chuan pol ril ruha chu amu hil theilowa chuta bi chu a tho chuaka room atangin a chuak ngal nal aron let le lam nen chuan anin tok thuta khonge ikal tia an zo chuan tuin turin kakal lokani kha tin a lo chang khonge I tuino ken atilea ektin ma chang lovin amut san an muthil hnu chuan in chung chu engin aron chhun kwal le rui mai pol aron har zoka hriat chian tumin silai nen pon a chuak ram hnuaiah chuan tuimo hian alo en renga pol a hmu rualin a bibo ngal pol chuan a zuya tuma hmu tur reng anom box si lo ati hlaunan tin a silai an hmet puak ringota a thoma bi ron harin eng thil nge thleng tin bathlara alo ding ran mai pol in chunga aron let le hnu chuan tukver le kongkhar te chu akal thasau sawa parda azar vek bok bi hnena pona son tuimo min en thlatuan oma ka zui donani ati khura bi ero chuan ishe suala niang tu ma anom hleinem alo ti ve thung pol shil hai to lutuk chuan manzan khan ram hnoya tu nen nge inom ti na zot taringot mai ma se a chan dan ngai boka lo changin tuma pona anom lo atilea pol a beidong du bik lo akor fual char kha hmu pain tuimonen inom chiang alom engwangin nge dot min shil atilea bi chuan ka thoa ka ti to kha engma ka shelo tin thinrim takin alo chang ani hnial chhun zom zela polan ven him che ka du wangani an ti chuan hun hlimom tak kan man dun tur hi iti boi zo vek ti hria em alo ti let zek chumi zan chuan room shana an riaka polero am hil thei reng lo pon lama ami hmu kha aril ruwa om rengatin ni atuk zinga bi chuan ama ming apasal ming le anom na hmun address alo ziak mola eng thil nge tia an zo chuan a hril du thak lo pola thinrim tela bin biak an tum ngial pon a chang thadu to bik lo an thinrim a zia deuh hnu chuan amal puya hliam chung chang kha soi chuak lea bi chuan adam to ti ma se ama in anasa to tia lo mukar mai pol hian ran nung satlia se ani lo tia hria a chan chu azwal zel atin ni chuna longin an chuak dun lea
Poland an thil ton zong zong soi chuakin homai tha ti ni ma se bi in alo hnial ve tlata hun hlimom tak kan lamang dun don chawalom ti pain an kwa vela chuta bi chu athi sen aron chuak thut mai ina an le nu chuan Poland doctor kan munge ngei turani an ti chuan alo hnial tlata athinin atwar to lo wil kha ring hlelin muturin a chuak ngal ava thlen nu chuan eni kha dil kama alo oma ava pan hnai nak chuan biang chia khan amal puya hliam alo nei ve tlat mai aum dan vela chu bi nen ain ang ria wa Paul hna chuan wil bi ruk thu a shila nangpo kalbo vadro tina kalsan chumihnu lok chuan wil lukhuma thisen kai chu tuya run lang a hmuwa thil thlen dan a hrethiam lo hle anina luru katum lain pona CCTV camera a hmuwa ma se alut lui ta thavani light on an tum nak chuan aron phewak waka banga eni in a hminga ziana halloween tar khat tlata wila hming po aziak lang nge CCTV footage an check nak chuan eni khan engdang lam takha ram hnuai lama alo zuya lekha chuan bi korfuala thil hnang thler angkha alo om vea Paul chevel hi tuemo hian alo en thareng ani ina thlen vele an nu dairy a chiar ngala bi ron lut thutin eni nen khan an hmingle an pasal te hming an lo ziak ve ti a hmu chuak Poland eng thil nge thleng a zot le a eni nen an che dan le om dan in ang lutuk chu a hrethiam tlat lo bi chuan ven him che ka du wang ani ati ve ta Poland anom na chu chhuasan vat adua motor chabi a zon lai chuan bi bedroom a alo lain kal khum zui kong khara ti chiat nu chuan an nu chu a sera alo in vit mola alatlan chezui aman be nu chuan khuma a phuar beta bi a trechel chul mai Poland an nu puma thil che trial chu a hmu theia chuta ram samak tak aron sang chuak zui biron har chuan nu chuan zana thil thleng kha soi chuaka thil eng Paul muang che kha muin alo zui chu ni in ram hnuaya khan hlim thla tam takin an lo pawng sual rona ram samak tak pa in arai pha ta reng ani bi vek chuan keima kha kalani reng ma se hlim thla te khan mihring kanina tam tak min chu sakani atile Paul chuan hlau thong takin motor chabi zon atum lea bi in lo dangin anin nei video en pui turin a som anin hnial boi lai chuan engin aron chhun le thuta bi chuan an laka tangin ibiru kangai alo tivat Poland alo hnial hnu chuan aron hnek thuta ni khoshelovin om zui ta ni Paul ron har chuan hnu chuan longa alo phuar beta bi chuan an laka tang khan ka vengang che tui hnuaya hian I himang alo timol mol Paul hlau lutuk chu tal chhuwa atuma ma se atlai to lutuk tlat lungrit tak le a ke chu thlun zomin tui hnuaya chuan a hnuk lut zui ta ni bi chu a hmel alo danglam vek to a avunte lo in hik tua min Paul nen anin nei video alo en me kane chuti lai chuan engin aron chhun le a eni kha ron langin ani po alo chezo vek to eng chu ram hnuai lama an pan zui dun ta ni